Zaninah chuan tute nge misualte chu tih thupui hmangin kan han zir ho dawn a, tute nge misualte chu tih a ni ang. Lal Isua hun lai khan Farisaite leh lehkhaziaktute khan misual an tih kha teng hian Luka bung 15 chang khat chang hniah khan kan hmu thei a, i han chhiar ho phawt teh ngu tin i ti ang. Tin, Farisaite leh lehkhaziaktute chuan he mi hian misualte a pawl a, an hnenah te chaw ei ve thin tiin an phun nawi ve ve a. Chhiar chhunzawm leh thei ang. Tin, chhiahkhawntute leh misualte zawng zawngin a thu hre turin a kiang an rawn pan a. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Lal Isua he khawvela lo kal lai khan Farisai te lehkha ziaktute khan Isua hnenah khan engati nge misualte hnenah chaw te i kil ve a i ei thin tiin an zawt a nih kha. Khanga misual taka an ngaih te khan a nihna taka kan sawi dawn chuan Pathian kha an ngai a, an tui har ve em em mai ni. Tih hian Lal Davida pawh khan sual a tluk lai khan a lo au chhuah pui a, Psalm number 119 176 ah chuan, Biram bawngin ka vak bo va, i chhiah loh hi zawng ang che, i thupek te chu ka theihnghilh ngai si lo va, tiin a lo au chhuah pui ve a ni. Sual kawnga tlu te Bo mek te khan hrehawm an ti ve em em a, Lal Isua hun lai mite pawh khan. Tin, Lal Davida ngei pawh khan a ui rei a, tual a that a, sual lian tak a khawih lai khan, Beram bo angin ka vak bo va, a ti. Lalpa, mi zawng chhuak ang che aw, a ti a ni. I thupek hi ka theihnghilh lo, mahse zawm thei em? Zawm thei si lo. Zawm chu a duh mahse zawm thei si lo va. Chutiang chiah chuan tuna kan han tarlan tak mi pa panga kawp kan ti ang chi te, khang case Lalnu Mary Magdalene kan ti ang chi mai ang chi te kha Pathian thupek kha an hria, sual an khawiah kha nuam an ti bik tawh lo. Mahse anmahni an tal chhuak thei bik tawh si lo va. Pathian thupek kha an hre ve reng a ni. Zawm ve ngei pawn tumah sen zawm thei tawh lo a, chu ngo chu Farisai te khan an ten em em mai a ni. Tanpui an tum lo va, tunah chhiahkhawntu te tia a han sawi pawh kha Zakai te pawh kha chhiahkhawntu an ni a, heng Zakai te phei chu biak bukah khan an inkhawm ve thei tawh lo a ni, an phal lo a ni. Puithiam te khan khatianga chhiahkhawntu rawm Laka rinawm kan ti ang chu. Pathian mi leh sa Israel te hnena dik lo taka hlep ruk ching ho a kha an haw em em mai ni, an ten em em mai a. Mahse heng Zakaia te khang sual kawng zawh mek te khan Pathian thupek kha an theihnghilh bik lo, an hre reng. Mahse an chakna khan an tlin bik tawh si lo va, felna kawng an zawh thei bik tawh si lo va. Tanpui a ngai ni. Sim an duh an sim thei bik lo a ni. Nang leh kei ang chiah hian. Chu chu khang hun lai mite khan mi sual berah khan an ngai a. Chu ngo hnenah chuan Isua chu va leng thin a, a va kawm thin a. An kiangah te chaw ei thin kha mak an ti ni Farisai te khan. Farisai te duh danah chuan an kiangah awm se Isua kha. Lungrual sela tih kha Farisaite khan an duh a ni. Mahse Isua chuan, Khatianga mahni a tal chhuak thei tawh lo, sualin a rah beh mek te chhan chhuah hna kha a lo kal chhan a ni bawk si a. Misualte lamah ngaidama simtir tura lo kal a ni a. Ngaihdamna nge hmasa simna tih te pawh hi buaina tam tak a awm thin a. Pathian ngaihdam nih a hmasa kan ti thei ang chu. Amaherawh chu simna in a zui ngei ngei tur a ni. Mi tam tak chuan he ngaihdamna chauh hi an la vawng ta, simna kha an han paih bo ta thin a, kha ka pawi em em mai a ni. Heng mite pawhin Pathian ngaihdamna an mamawh em em a ni. Chu chu Isuan a hmu tlang vek a. Lei dana misual ber ber an ngaih te kha Isua chuan a va kawm hnai ta a, an kiangah a va cheng a, tanpui an ngaihna zawn kha a hre chiang em em mai a ni. A ngaidam chiang reng a, mahse kal la tun hnuah chuan tisual leh tawh suh tiin a thla liam thin. Krista ngaihdamna dawngtute khan an sual nun leh thin em? Sual nun tawng ngai lo. He Zakaia pawh hian a sual a sim chiang lutuk a. Lal Isua khan he inah hian chhandamna a thleng ta, ani pawh Abrahama fa an a ni tawh ang tia a puan chhuahna pawh kha Zakai in tho a ni. Chu chu Lal Isua'n khang misualte a han ngaihdam khan anmahni atang khan thil ropui tak a lo la chhuak dawn a ni tih kha a hmu tlang vek mai a ni. Mahse kan sawi tak ang khan Farisaite chuan misual sual sim thei tawh lo tura khan an ngai tlat mai a. Tin, an sim phawt lo chuan Farisai ngaihdanah chuan Pathian be ve tlakah an ngai tawh lo va. Chu chu Farisai ten an zirtirna an thelh lian taka chu a ni. An sim hmasak phawt lo chuan, an sim hmasak phawt lo chuan biakbukah pawh lo kal suh se ti ang chi te kha an ngaihdan en tlat mai a ni. Mahse misualte hian kan sim thei lo, kan chakna in tro. Chuvang tak chuan Isua ngaihdamna, Isua kiang awm kan mamawh ta a ni. Isua thil ti theihna tel lo chuan kan sim thei reng reng lo. Thil tha chu kan hria tuna Lal Davidan a sawi ang khan Pathian thupek chu kan hre ve alawm, mahse kan zawm thei lo a ni kan chakna in. Chu taka chu Lal Isuan min tanpui a chakna lai ber chu a nia. Ka thei lo a ni tih inhria a, Lal Isua pantute Lalpan a hnar ngai lo va, a tanpui vek thin. Mahse thei nih a inhriatna, tling nih a inhria ten Pathian thil tih theihna an chang ngai lo. Sual an sim tak tak thei lo a ni. A chhan chu mihringa he sual hnathawh sim theihna thil tih theihna kan nei tawh lo, Pathian tanpui a tel lo chuan. Chu chu Isua lo kal chhan a ni, misualte ngaidama sual sim tir turin. Tiangin Isua chuan misual a tih ve dana kha Ama tawngkam atang hian an zir chhuak dawn ila chu. Farisai te chuan misual an tih kha chu kan zir tawh tawh kha. Isuan engti nge misual tia a lo sawi ve? I en chhiar ho dawn ila. Johana bunga chang 34 40 kan en chuan Pathian lehkha i tiang, Pathian lehkha inchhiar ngun thin, a chhungah chatuan nunna awmin inrin avangin chung lehkha chu ka chanchin hriattirtu chu a ni si a. Nimahsela, nuna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo, a ti. Isua chuan misual a tia te chu Pathian lehkhabu chhiar ngun thin hre em em mahsela nunpui duh si lo kha Isua'n misual a ti te chu ni tlat. Kan hunah hian Isua lo kal ve sela, Pathian thu hre em em, thu sawi thei em em mahse sual sim duh si lo te hi misual bera min ngaih tur te chu kan ni tho a ni. Chu chu Isua'n misual a tih ve chu sual sim duh lo, Pathian thu erawh chu chhiar paih em em, hre em em si, Farisai te ang kha. Mahse Bible in ti rawh ti a ti duh si lo. Khami nun nei lo te kha Isua chuan misual a ti tlat mai a ni. Tih hian a ziak chhun zawmah Luka bungruk chang 46 hi han chhiar leh ila. Tin i ti ang, Tin nangin eng atan nge ka thu zawm si lova Lalpa, Lalpa mi tih thin chu? Pathian chuan misual a tih te chu Pathian Bible hre em em chhiar thin. Amaherawh chu Pathian thu an hriat an chhiar thin zawm duh lo te hi Pathian chuan misual ber a tih te zinga mi a ni tlat. Farisai tena misual an tih te kha chu an sual reng a mahse sim duhna thinlung an nei a, thil tha An hriat a kha. Aw, han tih ve ngei pawn duh mahse an chakna an tlin lo kan tih tawh kha. Mahse Isuan a tanpui a chung mite hnenah chuan Farisai te chuan thil tha an hriat a kha an zawm duh lo a ni. Chu chu ni Isuan misual tia a lo sawi chu. Bible chhia chhiar teima em em mahse a chhung thuziak zawm duh lo te hi Lal Isua chuan misual ber a ngaih te a ni tlat. Chutiang chu khawvel Kristian ten kan tam em em mai a ni. Sangkhat 794 chho khan Wales khuaah ramah kan teng chu. Bible hmuh tur kha vang em em mai a. Chung zinga Bible chhiar thei, nei thei kha chu mi hausa kha an ni a. Chung zingah chuan Johnny kan tih ang chu maw, John kan ti mai dawn nge? Kha mite chhungkuah khan Pathian a thawh ropui tak mai lo thleng a, chu chu an fanu naupang te Mary John kan tih kha. Kha khan Pathian Bible kha neih ve a beisei a, nasa takin Bible chhiar chakin neih chakin hma a la a, mahse an harsa si a. He Mary John-i hian Mel nia hlaah Bible a va chhiar thin a, vawikhat chu a va chhiarnaah Ka pi, in Bible ka lo chhiar leh thei ngem? a va a va ti a. In in neitu nu chuan, He lo kal rawh chutianga Bible chhiar chak te chu a lo ti a. Bible awmna hmunah chuan an dahna hmunah chuan a va hruai ta. Chuan tawk fang tawh hnuah chuan a chhuahsan ta. Tah chuan Bible lian zet mai hrawl zet hrawl tak mai chu a han kiau phel phawk mai a ni, Mary Johnny te hian. A han kiau phel phawk mai chu enge a chhiar fuh kan tih chuan Johana bunga chang 30 pakawi chhiar fuh ta a ni. Pathian lehkha in chhiar ngun thin, a chhungah chatuan nuna awmin inrin avangin chung lehkha chu ka chanchin hriattirtu chu a ni tih khan chhiar fuh ta. Lalpa, a ni lutuk, a ni lutuk, amah erawh chu chhiar tur ka nei ve lo a ti a, tap ta ringawt mai a ni. Pathian lehkha thu in chhiar ngun thin, a chhungah chuan chatuan nun a awm a ni tia kha an chhiar fuh kha. Chatuan nun a awm a ni tih kha a hre si mahse chhiar tur Bible ka nei si lo, chhiar ngun ve tur a nei si lo kha rilru na lutuk a ni. Tah chuan a kir leh ta, a thinlungah a fai reng a kha thu kha. Kum ruk chhung kha naupang khan a inhlawh ṭak ṭak a, pawisa a zawng a. Kum ruk chhung a hnathawh a khawl chuan Bible lei theihna kha a lo khawl tling ve ta der mai a. Mahse, Bible lei tur chuan an khua awm mai si lo va, hlat taka kal a ngai a. Mel 28 a thui, mel 28 a hlaah a va kal ta a. Mary Joan-i hi ke ngat a ni a kal ni Bible lei turin. Chutah chuan ha em emin Pastor Thomas Charles an tih hnenah khan a va thleng ta. Chu Pastor chuan Mary Joan-i han hmuh chuan, Nula, Bible tunah hrih chuan ka kawl tawh lo, tuna ka kawl chhun thei chu an hauhsa vek tawh pawisa pek sa a ni a lo ti a. A tap tawp mai ni ka pu. A van pawi ve, Bible lei tur hian kum ruk ka inkhawl a. Bible lei turin mel 28 a hla atangin ka lo kal a tiin a au chhuak a, tap rawi rawi mai a ni, rilru na lutuk kha. Chu pastor chuan Mary chuan ina Bible a mamawh zia leh a ti tak tak a ni tih a hmuh khan a khawngaih lutuk a, a ṭahpui ve tawp mai a ni ti. Chutah chuan e nula lungngai suh. Tuna midang tena an lak tura ka lo ruahman sa hi i tan ka pe mai ang che. Heti taka Bible zawngtu chu nangmah tan a ni tur a ni, a ti ta a ni. Tha chuan han pe chu lawm em em mai a. Mary chuan hi chuan ti hian a lo chhuahpui ta a ni. Bible chuan pawm ta tap leh hawm hawm a lawm lutuk kha. A lawm lutuk chuan ti hian a sawi chhuak ta. Ka dam chhungin nitin ka chhiar ang a, a ti. Ti tura min tih apiang ka ti zel ang, a ti. A van ropui em? Mary Chawni chuan ka dam chhungin nitin ka chhiar ang a, Bible-in ti tura min tih apiang chu ka ti zel ang tiin a au chhuak ta a ni. Chutianga Bible nitin a chhiar leh Bible-in a ti tur a ti pianga titute chu chatuan nun an van chang dawn chiang em? Hriat teuh lam a ni lo, Bible kan chhiar a nunpuitute hi Pathian lawm zawng ber a ni. Nang leh kei chu zingah he hmunah chuan kan chhiar thin ro zanah nen. Mahse, Bible-in ti tura min kawhhmuh kha kan ti thin em? Mary Johnny chuan, Ka dam chhungin nitin ka chhiar ang a, Bible-in ti rawh, ti suh a tih chu ka ti lo ang a, ka ti ang tiin a intiam ta a nih chu. Mahse tuna Kristian te hi chuan hmangaih lai Farisai te ang chiah khan Pathian thu kan hre lutuk a, kan hre ril lutuk amah erawh chu Bible in ti rawh a tia khan ti duh lo a, ti suh a tia khan ti zawk thin a ni lo mi? A van pawi dawn em? Lal Isua hun lai Lal Isuan misual a tih te kha Bible hre em em mahse a chhung thu zawm duh si lo te kha misual a ti ni. Chutiang chiah chu Lal Isua lo kal leh sela Pathian thu hre em em doctor thleng pawh la mahse Bible in ti rawh zawm rawh ti suh a tia te ti duh si lo. Ti leh lawi si, heng Kristian tam tak te hi Lal Isuan misual min tih ve tur te chu kan ni tlat. Farisai te kha chuan khatinga zu leh sa chena khawvel thila tlan ho kha misual ah an ngai a, an sual reng a ni. Mahse Isua chuan misual te khan sual an sim chuan an thil tih sual kha tam tawh hle mahse Pathian chuan sual awngin a puang tlat. Lal Isua'n misual a tih zawk te chu sual sim duh si lo te hi ni misual a tih zawk te chu. Mi tam tak chuan zu leh sachen te, khawvel thil a tlan te, number four kan ti ang chi te, damdawi khawih ang chi te hi misual ah kan ngai a dik misual kan ni reng a ni kan khawih chuan. Amaherawh chu kan sim tlat chuan Lal Isua chuan mi fel min ti a ni. Hallelujah! Mahse Pathian thu hria a zawm duh si lo te Lal Isua chuan mi sual a tih te chu ni tlat mai a ni. Chuvang chuan tute nge mi sual kan tih chuan Lalpa Lalpa ti thin si mahse a thu zawm duh si lo te hi ni a ti a ni. Chutiang chu kan niang tih ka hlau em em mai hei tun tum chu nasa takin Pathian thu kan zir ho a. Pathian thu inah Mary chuanin Bible-in ti rawh a ti chu ka ti zel ang, nitin ka chhiar ang a ti ang a, kan nun phawt chuan van lamin mi felah min puang leh dawn a ni. Van ropui dawn em? Tute maw misual te chu sual sim duh si lo kha misual te a ni. Bible hria zawm duh si lo te hi Lal Isua chuan misual ber a ngaih te a ni. Lei dana zu leh sachen khawvel sual khawih mek te hi kan sual e, a dik. Mahse kan sim chuan van lamah chuan mi fela puan kan ni dawn a ni. Chu chu lawm hmasa ber pawh nunung ber an la ni ang a, nunung ber pawh hmasa ber an la ni ang a ti a chu. Chuvang chuan unau to beidawng tur kan ni lo. Vanin mi fel bera min puan hi Lalpan a nghak reng dunah hian I sim dun a thinlung, ka sim dun a thinlung te hi a ni. Lal Isua'n misual a tih te hi a pawi ang e, a hlawm zawk. Khawvel mite chuan misual a min ngai rawh se, mahse Lal Isua'n mi fel a min puan tawh chuan chuai baka thlakhlelh tur dang awm tawh chuang lo. Kan Pathian thu ah chuan ti hian a tawp lo khar dawn ila, Mathai bunga chang 23 hnih li ah, Chuti chuan maicham bula i thil pek i lan lai ngei a, i unau in i chungah lungni lohna a nei tih i hriat chhuah chuan, a ti. Chuta maicham hmaah chuan i thil pek chu hnuchhiah la, kal langin i unau rem zet la, chumi hnuah chuan i thil pek chu rawn hlan rawh, a ti. Chu chu Lal Isua min zirtir dan a ni a, Pathian lehkha thu a kan sum ngei ngei tur zu leh sa ka cheng lo i cheng lo a ni mai thei. Amah erawh chu Pathian lehkha thu in maicham bul i kalin i unau i rem loh chuan rem zet rawh a ti. Biakbuk ah hian chawlhni tin kan inkhawm a ni thei. Zu leh sa kan khawih lo, mite min hmuah chuan misual kan ni lo a ni maithei. Mahse, kan inkhawm reng thin chawlhni apiangin amah erawh chu kan unau puite, kan member puite, kan kohhran upa puite rem loh kan neih chuan chutiang mite chu Lal Isua chuan misual a tih te chu ni tlat. Lang lo lama Sual khawih, mi huana nun nei reng si te hi, mahni pianpui ngei ngei pawh haw thin te hi Lal Isua chuan mi sual a tih te chu ni tlat mai a ni. Chuvang chuan zainah hian tute nge mi sual tia kan han zir chhuah tum a kha a ni a. Tute nge mi sual? Zu leh sakhawih chu kan ni tho, mahse kan sim chuan Kan bansan a Lal Isua nen kan kal a, Lal Isua chakna rinchhan a sual kan bansan tawh hnuah chuan. Misual kan ni tawh lo, misual zawk te chu zu leh sa khawi lo mah sela, fel takin biakbuk a kal thin mah sela, Bible anga kal duh lo, ti duh lo te, unau huatna nei reng chung si, ringtu inchhal te hi Lal Isua chuan misual a tih te chu ni zawk tlat mai a ni. A hmasa ber pawh nunung ber an ni ang a, nunung ber pawh hmasa ber kan la ni thei a ni. Chuvang chuan unau to i beidawng lo u. Lal Isua'n misual a tihte zinga mi kan nih ve loh theihna, kan nih ve lohna turin Pathian thu chhiar a, ngaithla a, zawmtu Mary John anga, Mary John-i anga, Aw Lalpa, nitinin ka dam chhungin i thu thianghlim ka chhiar ang a, i thu thianghlim ina Bible ina ti rawh a tih chu ka ti zel ang titu kan i theihna turin a thu kan sawi te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Amen.